A zilhava i awmin inthlah dah hek suh. Lalpa chuan a hmangaih chu a thunun thin a, fa a lawm apiang chu a vaw thin asin ni tih hi. Intuar hi nangmahni thunun nan a ni. Fate chunga tih angin Pathianin inchungah a ti a nih hi. Pa thunun loh fa tunge awm ngai le? Fa zawng zawng hlawh thin thununna chu hlawh lova in awm erawh chuan fa tak ni lovin sawn in ni ang asin. Tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lova, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chu mi a sawi zawi a awmte tan chuan rah thlamuanawm tak felna chu a chhuahsak thin. A thu thianghlim kan ngaihthlak te Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Zaninah nula Linda Fan Ai Pathian fakna hla sa thei turin a rawn kal leh a, a chungah kan lawm a. Chutih rualin thusawi zawh lam ni ta sela, chutiang tur chuan inring se tha awm e. Kan program te live in MMEM in sawi tawh angin min pek chhuah sak reng a, Tawipui tlangdung te, Haulawng tlangdung te, Phairuang Phairuang khua te, Lungsen khua te, Vanhne te, Thuampui te, Inzobawk leh Sairep leh Lunglei khawpui chhungah In lo thlir a ni tih kan hria. Kha in thu a a then phei chu in nui vur vur a, ka rawn nuih ve chu a kan bai bai veng che u. Umm. Reality show hrang hrangah pawh tunah hian big screen in min thlir a, kan bai bai lawk an tih kha maw? Hei reality show a ni ve a, big screen in min thlir lem lo mah ula, Small screen a min thlirna hrim hrim kha kan rawn bai bai ve cheu ni chu. Chuan a hlim awm a, hlawkna nei ula kan duh a, zung sek lo ula tiangin zuk leh hmuam nen concentration bo thei tur lam lakah lo inthiar fihlim ve ula tiin kan han inngen nghal a nih chu. Haiti thliarkara Lirnghing seven a tehna a eng nge ni? A thenah chuan six point something te ni thin a, tunah chuan seven a kai a, a lirnghing tehna a nat zawngah. Chutiangah chuan mi nuaih khat chuang an thi ni a ngaih a ni a, a rapthlak a ni. Hun hnuhnung chhinchhiahna a ni a. Lalisua rawn kal dawnah chuan lirte a nghing ang. Lalisuan lirte a nghing ang tih hi sawi mai chuanin a nghing a nghing ang. A hlauhawm loh hmel khawpa a taka thlen chuan a turu nih hi mawle. Chutiang zel chuan ni hnuhnungah chuan khawvel chu buh thlei angin ka la thlei ang tih te a awm kha. Chuvang chuan buh thlei angin vawi khat chu min thlei tawh a, tsunami a rawn che a. Chutiang zelin tunlai an rilru tam tak tiphawk lektu zingah Nibiru chungchang te a rawn lar leh bawk a. Mega volcano, mega earthquake tih zawng zawng lirnghing leh tlangkang rapthlak 2012 film en te pawn in hria ang a. Mi tam takin internet hawk tiin internet kaltlang inbumna angah an rawn sawi ve chiam a, amaherawh chu tunah hi hian a tak a ni tih hi nasa takin an rawn puang leh thar tawh a. 2012 a rawn thleng tur a nih vangin khawvel mipui hmun thum a thena hmun hnih thi tur a ngaih a ni bawk a. Chutiang chuan Mizoram pawh polar shift an tih hmar tawp leh chhim tawp vir nasa lutuk avanga Khatia vir lawih in lirnghing a siamna lama Ocean khami tuipui in vawrh kang nasa lutuk mile thuma sanga tuipui in vawrh chhuak chho tur khan Mizoram pawh map ah chuan 2012 map ah chuan tui hnuai a awm angin an lan tir tawh a. Tiang te ni vang chuan a thleng dawn nge dawn lo hriat pawh ni chuang lo, eng pawh ni se buh thlei angin ka la thlei ang kha chu ti ve a, a thlei na tura hmanrua nih chuan arsi tla te pawh a sawi a, tuna Nibiru Planet X an tih te eng te pawh arsi tla kha a ni thei em tih te an chhut a, chutiang chuan nasa takin khawvel hi a mikhual hmuah tum hmuak tur hian a inpuahchah mup mup a ni. Scientist pakhat chuan technology ang zawng chuan khawvel hian a tawpna turin technology zawnga a inbuatsaihna chu a tawp ta a ti a ni. Chuvang chuan khawvel hun hmawr hi a hmawr tawh a, limit a ni tawh a. An tum ber chu lal nih inchuhna avangin eh ram ram tin ten lal ber nih inchuhin weapon ralthuam nasa thei ang berin a rapthlak thei ang ber an siam a, chumi hmang chuan lal inchuhin an indo tan dawn tawh a, Arab vopung a na a, USA a ngawi tan tawh a, chutiang chuan Israel tihmih tihchimih tumna in hma a la zel, chutiang zawng zawng chu a thleng ta. Khawvel hun tawp thlen hun tur chu nau vei angin a ṭhet a tuar tuar a, a rawn chhuah hun tur pawh doctor ten an hriat bik loh avangin nau veitu thlang lama nurse nena kutkawr nena duty mai loh chu tih ngaihna a awm lo. Kalsan hawt chi ni tawh lo. Chuvangin he hun hmawr tawhah hian lo kal hla tawh suh. Thi nau vei ang maiin a put pulh dawn a ni tih hria ang u. Chutiang a nih avang chuan tuarna pumpelh zawngin lo kal lo hram la, ram i luh ngei theih nan Pathian ropuina turin lo tuar hram hram ang che, kan intihnawn leh a ni. Sakawlh a rawn chhuak a nih ngat phei chuanin chumi hmaa mi thianghlim lawr a awm dawn a nih ngat phei chuan mi tam tak rin dan. Tunah hian mi thianghlim lawr kan tih. He thil hi thleng thei mai dinhmun a ding tawh a ni a, sakawlh thleng tur chungchangah pawh nasa takin khawvel hi a inpuahchah tawh. Chutiang zelin microchips, biochips an tih teng te an paih leh tawh zawk a, chips dang deuhin powder in chal leh kut hnunga chhinchhiahna mi identity tur siamin account leh engkim mai mihring nihna zawng zawng chu powder te ah chuan dah vek a ni tawh a. A duh apiangin ram inthurual huna hman theih turin. Khatiang a nih chuanin lei leh hralh chungchangah chhinchhiahna nei lo tan chuan tih ve ngaihna awm tawh dawn miah lo. Chu chu tunah hian laboratory-ah an dah tha thlap tawh a, research bei nan pawh India dollar mak ta duai khat leh chanve an seng a nia. Chutiang khawp chuan khawvel hi hmanhmawh tawh a, a tlanin a tlan a, a phi ruai a, Setana pawn hun tlem te nei avangin a seh tur zawngin a phi ruai mai a ni. Chuvang chuanin nawmsip bawl tumtute tan chuanin khang ang chin nawmsip bawlna vawr tawp kha thleng tawh dawn a. Amaherawh chu rei a ni lovang a, Pathianin mi thianghlim a lawr thung ang. Ama tana rinawm a tuar te erawh chu Lalpan vana la chho thung ang. Chu chu kan chan vo ve tur a nih avangin tuarna pumpelh kawng zawhtuten Kraws nunna hnar an hlo kan ti mathlawn lo ve. Khawngaihin ngaite tang fan fan, ngaite tang fan fan tih ang deuh khan theihtawpin i tang teh ang u kan inti a ni. Ka ngai te a ni lo, ka nu tang fan fan mawle, a ngai te te kan ti chu, ka nu phun chung dar hniang i ka nu tang fan fan a ti zawk e, a ngai te i a au zawk a ni chu, nia ngai te i pawh kha au tur a tang fan fan a ngai a, a nu kha theih tawp a au ve hrim hrim a ngai a ni maw, kan sawi sual chuang lo, hnial dawn chu ka har hmel ang reng ti rawh. A ni e, kan lei hi hmun hnawng a awm a nia, a tawrh thlu reng mai si a. Sawi tur zawng pawh ka ni lo, hmun hnawngah ka lei hi a awm a, tawlh thlu ni ve mai ni. Naupang te sia heti em em a tawng tur leh sawi tur te, upa lam tawng sawi tur kan hria te hi hun hnuhnung chhinchhiahna tho a nia. Khawvel hi hmanhmawh tawh a, khawvel hmang rei tawh leh senior ringawt a ni lo. Tleirawl Thalai aw ka ah hian a pawimawh tur awm ang chu a thun lut mawlh mawlh tawh a sawi mawlh mawlh a ngai a ni. Chuvang chuanin a hmanhmawh thlak tawh. Mi thianghlim lawri thleng thut mai se. Ti lai mi hi chu kan hawi heu heu tam viau mai thei then chu. Thenkhat thawmhnaw bulah a tla dul hnuk ang a, thenkhat hawi hawl hawl mai ang a. Left Behind film kan ministry pawn Mizo tawngin kan dah a, tah chuan changtupa te pawh ka nia, in lo en ve tawhin ka hre lo. Dan tak a ni, dan tak. Chuvang chuanin mi thianghlim law a hnai ta, hnai tak a ni. Theihtawpin Lalpa tan i tuar hram hram teh ang u khai. Awle vawiin lamah tuarna, nizanah pawh tuarna, zaninah pawh tawrh vawi thumna sawi leh te Lalpan rem min tih sak niin ka hria. Ringtu nun mahni invui liamna sawi kan tum a, amaherawhchu naktuk zan kan extend tak avangin naktuk zana sawiah kan ti e ti deuh a. Zanin ka rilru a inkhap em em laiin kan Chairman Bible chhiar leh hla thlan apiang khan tuarna Isua tuarna a rawn hawi vek avangin tuarna bawk i sawi leh mai teh ang tiin Pathian aw ah ka ngai a. Chutiang chuan tuarna lam hawiin i sawi tum leh teh ang. Nizanah Lalpan Kraws put hma a min training na kan sawi a, vawiin chawhnuah chutiang bawk Kraws put hma a min train na chutah min la chhuak a min kah tir ve ta tih kan sawi a, a lo inkhawm ve lo tan chuan a bo hu theih mai thei a ni. Chu chu nia a bul tan that hi zat ve zo ang a ni tih te nia, tawp that a tha tih vanga chawlh nizan a rawn tlim hmur lam pawh a ni lo. Zawh that a tha tih vangin chawlhni zan zawh thatna kan tlim hmur mai a, hei a uiawm khawp a, sermon in phaman dan kha hriat a tha sin maw aw kan ti a, kan insawm ngawih ngawih a ni a. Chutiang chuan tuarna ke Lianthanga ram atanga ka haw keifa keichum Presbyterian ah crusade kan lut nghal. Chutah upa min mil lotute ka tawn thu te, a hnuah Lalpan min mil tir leh kan in mil tlang ta lutuk thu te kan sawi a. Tin, chumi zawhah chuan Kraws put vena chungchang zan en chu ka sawi dawn a ni. Kraws putna, tin kraws put leh kraws nghah chungchang sawi ka duh a. Zanin chu ni dang lo deuh maiin kan sawi rei deuh mai ang aw tih te pawh a hlauhawm a. Chuvang chuanin tei rei peih a ngai dawn khawp mai a, amaherawh chu darkar khat lo a liam chu kan pel vak chuan ka ring chuang lo. Kan sawi tan anga khi dar sarih leh minute 20 chiah a nia ka sawi tanna tur tak a hma a mi sa kha tel awi miah lo a nia. Chutichuan, kei tum atanga ka nahaw thla kha Kraws chu ka pu ve tan ta, chu chu eng nge ni? Kraws ka pu ve tan ta. Chanchinbu ah Sailova a sermon tih an chhuah tak avangin Vanglaini te chanchinbu hrang hrangin kei tumah crusade a nei tih an chhuah tak avangin Tlema min thahnem ngaihpuina tisa lian deuh te pawh an niang, venpuina te pawh ni mai thei e, a dik tho e. Chutiang chuan i kal chak min ti a, mahni thu a han sawi inbawr ti emaw min ti nge ka hre chiah lo. I kal chak min ti a, min chilh ta fek fek mai a. Ka speaker ngainat deuh deuh ka te khanin i awi au chhe palh ange aw. A, keini pawh tiang hi kan ni tawh e tiin khatiang khanin chi hrang hrangin a thenin a zai tur chu zai sela sawi ve kher hi zai mi hi chuan tum lo se ti min tia a, a ri ta nuai nuai mai a, ka tan pawh hawi ngaihna kha awm lo lutuk a, chutichuan Isua hnung ka zui rah chuan dodalna chu nei ve ta, Lalpa chu fakin awm teh se. Champhai tlang Samtlang Tlangsam Branch zawkin camping turin min rawn chah ta a, promotion kha an chak vet vet khawp a, camping turin a ni luai mai a ni. Chuan min beih dana kha a nasat tak em avang leh ka lenna hmunah. Hriat loh pui pui ho chuti teh chiam an rau pawh ka hriat loh khan min khak fek fek reng mai a. A tiin kan director hnenah chuan lo han cancel teh kan ti leh lo mai teh ang ti rawh ka ti a. A lo han cancel ta a, a tawi zawngin tlan pur pur ang kha lai kha tu. Chutiang chuan mihring tih lawm ka tumna lamah Lal Isua Krista min rin ngam vena, min kah tir vena, ral min beih tir vena pawh chu mihring tih lawm ka tumna lamah te entir nan indo laia ngaihzawng te ngai vung vung a khai hlawh pawh nei lo mai ang. Kan thih palh loh chuan kan chan dawn si tih ni awm fahran a, khatiang anga sipaia banga ngaihzawng te hnena kir ang deuh khan. Khatiang khanin ka indo laia chu chu tawngkam chuan min nam thlu ta tlat mai a, mahnia inkil tawihna nasa tak min siam a, ka chawl ta a, ka chawl ta vang vang a, ka ro vang vang a, zai ringawt khan ka thlarau kham khawp a lo awm reng reng tawh lo. Lalpa promotion min pek tirna ah khan Director atanga LDC a tla thla ang vel emaw kha ka ni emaw tih tur khan a awmzia chu Director atanga LDC a tla thla emaw tih ang vel tur khan Speaker atang khanin soloist ah bawk ka tla thla leh a, amaherawh chu khata Director pawh hlawh han pung ve thut tawh LDC in zun i tha leh a, LDC hlawh han la leh phut chu lo chet lian than tawh kha chuan a zo bik miah lo vang le. Chutiang chiah chuan pulpit tlanga lo han awm ve tawh, zaikara thusawi tur ang chiah zaikar leka sawi tur ka dawng tawh lo a, zai thusawi kara zai tur tawh chauh a Pathianin a min hlan kaina kha a letling zawngin kan chhuk leh a, ka zo ta lo a, ka ro vang vang mai. Chutiang te chuan Pathian nunga zuinak chungchangah khan Kraws kan pu dawn dek dek a, zilh a hauna leh mihring tawng kraws rawn tih nawmna na leh nekna, mihring thahnem ngaihna a nasa taka chilhna ka dawn te pawh ka zo lo tan dek dek ta mai. Chuti te chuan ka kal chho a, awle khati lai kha chu khati khan ni ta sela, Pathianin 2007 ah mihring tih lawm tum ni ila Krista bawi ka ni angem tiin bul min tan that leh ta a. 2007 January kum thar ruai thehna ni kha West Phailengah ka zu hmang a, sermon min lo pe ta tlat mai a. Tichuan chumi hmunah chuan mihring tih lawm tum ila ni ila Krista bawi ka ni angem tih lai kha a rawn thleng a, ka testimony sawi chu mihlim ho te leh khatiang zawng zawng kohhran mite khan bek tawh ngai suh ang che. Mi thusawi en chung si Pathian aw i hriat ang leh a hunna che dah sang zawkin nasa takin tal rawh tiin fuihna te min pe a. Chutichuan ka kal chho ta a. 2007 chho chu chutiang chuan hun ka hmang chho ve ta a. Chutah chuan chulai chhoah chuan nula Ruth Mawi kan unau nu zaithiam hmaihlai tha phek phawk kan vei em em kha kei nen pawh nasa takin kan inkhawl a inhmuh chak reng rengin a thawm a rawn lian tawh em em mai a chanchin buah tek te khanin min rawn interview a engei ngaihdan an tia ka fak nasa khawp a Mizo culture a rawn chawi sang leh ka ti ka tia a Zaimia chuan chanchin bua tawngkama tho chhuak hmasa ber tu ka ni a chutiang chuan duhawm takin a amah nen amah lah chuan a interview na ah Mizo Zaimi gospel singer ah chuan ka ngaina ber e tiin min lo sawi ve leh bawk nen. Inhmuh chak khanin kan awm a, kan in phone a, a dar kar karin Bible share sharing te kan nei a, a ropui chhoh tak em ah khan mi tam takin an thik a ni tih kha ka tawng ka hnenah an rawn sawi an rawn sawi a, nasa tak maiin an thik piah lamah khan thik chu a na ve deuh mai thei a sawi zawng pawn mi thenkhat zai mite khan A boruak avanga Mizoram mipui a pachang lampang leh un lampang deuhin a Gospel singer Mizorama mite min han nek min han nek a, in en rawh u Lalpan a duh zawng tak a hmu e, Pathian tana in hlan leh in pe tak tak chu chawi mawi mai lawm tiin. Gospel singer Mizoram a mite min khak ta luih luih mai a. Chutah chuan ka hnenah Gospel singer ho an rawn ang a, engtin nge kan chhan dawn an ti, ngawi hram hram rawh u, ngawi hram hram rawh u ka lo ti a. Chutiang chuanin Ruth Mawi rawn thleng tur buaipui chuan kei pawh chu a ka tawngtai fat fat mai a, khat la ah sawn ama pual liau liauin kar khat ka tawngtai a. A chhan chu a thawm a na si, Lalpan hmang se ka duh a, a tha zawnga hman loh chuan a chhe zawng veih chuan a na dawn tih ka hria a. Upa lam duh dan kha kan thlir thin a, a mihring chho tan tlat a ka hriat avangin ka tawngtai uluk bawk a. A Ruth Mawi idol worship ah khan Ruth Mawi hero worship ah Ruth Mawi ngaihsan Pathian biakna ah khan kan lut ta tlat mai a. Tih kha Lalpa pawn min hrilh ve a, an rawn thleng lah kha a, an rawn thleng na em em khawp a, putar zawng zawng an tlan thla, an han thlauh thul, an tarmit an thlauh bawk, an chibai na lah lo sil phal bik tawh lo, a piang lo nawk tum, a awm lo nawk tum, sik na lam a piang a ṭek chak chak a, tukhum a par chak chak vek. A kan in nek tulh tulh mai a, vanglai ni tun phei kha chuan an ziak nasa khawp a, putar hlim mai flag kengin tarmit nen ha thlauh lai lem nen a kar a rut mawi lo ding lai. Chutiang chuan a kan lo hmu a, a khaw nawtin a khaw nawtin a upa nawtin kan chhuk thla a ni. Chutah vip light nen aw a thil engkim mai vip motor nen engkim a chung sen chi vut vut nen a ri nuai nuai tawh mai a, khatiang reng reng khan a tha e a lawm awm e. Lal Isua a chunga chuan pawn sabeng tung pawn puan phah zawng zawng a rah kim vek kha mawle kan tih ang deuh khan A hnenah Isua chuang miau va, Isua thlen duh lo kha tuman an awm lo, a khati zawnga a ropui lai chuan. Chutiang chuanin ani pawh chu a chungah Isua chuan avangin khawvel milian ten an hnar lo, Kristian ramah ngat phei chuan chawimawiin a awm. Amaherawhchu ram chhung rawngbawltute nena inkarah khan a fans te tawng dan kha a u chuak deuh mah mah thin kha a tawpah chuan interview ngai khawpin kei pawh vanglai ni cartoon-in min rawn ti ve tan ta a. Kan tawngtai nasat tehlul nen khan chutah chuan vanglai ni cartoon-ah chuan ka car chungah hian min thut tir a. Chil thli tla dawkin ring sei pawtin rut mawiin a eng nge ni kho a e TNT pual ni awm tak fahrah pual ni awm taka a pawisa hmuh ke seta tanga a hlep te a chhung lai kha it hmel zetin chil thli tla dawk dawkin min thlir tir a nih chu. Chu chu ka lo hre miah lo a, min phone zeuh zeuh a, i hmu ve tawh em, i cartoon leh Ruth Mawi cartoon kha min ti a. A piah lawkah khan Joseph-a leh Robert-a phar zet a an lo meng pawt lai hi an ziak bawk a. Chutiang chuan kei kha ring fan satliah mai pawh an lo fan thei tawpin min ziak fan a ni ringawt. Chanchinbuin min rawn be ta a, Aizawl Post in enge i ngaihdan hei i cartoon an zia hi a ka la hmu lo reng, cartoon te chu nuih za thlak thil a nei a, enga ta mah chuan ka ti lo tih, mahse an zia dan hi en la chu i nuih ka ring chiah lo a tia, a eng zawng chuang nge maw an zia le han sawi teh ka tia, ani chuan a car chungah an chuan tir che a, car chungah an chuan tir che a. Awt hmel deuhin a sum chhung lai fahrah pual an thle an thlir tir che chil chhih thli la tla zui leh nghal a, i ring la a sei khawp mai mi rawn ti a. Kha kha i ngei ngaihdan a ti a, a chuti em em a, pawisa i thlir tur khawp chuanin mi sum i zawin ka awm lo hrim hrim. Amah kan unau nu Ruth Mawi rawn lan hma pawn charity pualin a lar ve a ni tih kan hriat hma pawn. Charity pualin khati zo zai concert na atangin kan vawm lut a, a nuai a nuai kan vawm lut chiang a. Birthday ni khual a ni se a buhfai bag nen a ei tur nen home tlawhin ka tlan chhuak reng a, a kawr pek sem chhuah zawng ang chit te nen. Chutiang a nih avang chuan khatiang sum it zawng kha chuan ka awm lo hrim hrim a, ka neih sa pawh pek tur ka nei tawh lo hi ka uin ka inthiam lo zawk mah a ni a. Chuvang chuan sum chu ka it miah lo. Tin, hemi root mawi chungchangah hianin mi thenkhat ten gospel singer min chilh dan em em hi chu fimkhur teh se. Root mawi hi a lar lo a ni mai, a lar em em a. Amaherawh chu Lalpan a hmang hrih a ni mai a, chuti teh chiama gospel singer te kan inthlah dah avanga kan aiawh tura Lalpa rawn ruat pawh ni miah lo. Ram dang mi a ni leh nghal a, chuvang chuan a ni chu haw leh tur a nia, rei lo te hnuah haw leh ang a, a rawn chhuk leh tawh loh kar zawng zawng leh a rawn chhuk zen zen bawk kher lo thei. Chutiang huna zai rawn bawl tura in koh leh tur hi keini bawk kan ni leh a, chuvang chuan hetiang em em hi chu i ti lo teh ang u. Tin, a larna pawh hianin tun ang hut hut a ni dawn lo va, ka tia kan sawi tak tak a, ka tleili kha hmun hnawnga Awm an tawlh thlu tha hle nih chu. Sawi tur ka hre ropui mai sia a, nakinah keini pawh kan tih vut laiin khati reng tur emaw kan nih laia kan lo nih vut reng loh zia te. Chutiang chuan chutiang ve tur chu a la ni a, chuvang chuanin eh a nihna takah chuanin eh Kulikawn leh helaia Bazar dawrpui inkar te, Zemabawk inkar te hi keini angin nitin vei se tuna ngaisang tia engah amah min ngaih loh phah a, bawrtute hian an ngaisang rei miah lo vanga an chhang hne anga an chhangkham hne hmel hmang pawh an ti che leh viau ang. Chuvang chuan a lar rei thei nan pawh a hlut thei ang berin awm ang u. Ti kan tia a theih tawpin a tha zawngin kan tawng ve kha chu nia. A, tin sum ka awt reng reng lo a, hei ka tia ka la sawi ta zel a, khati lai khan ka tawng nuam em mai a, min rawn pump tha bawk sia. Sorkar lamah te pawh remchanna lei theih tur angin sum hmuh dan chu ka nei ve e. Amaherawh chu tun thleng hian ka campaign pui te ho pawh contract chhe te pawh ka la deal miah lo. Chuvang chuan in sum it tur ni ila pam ham theihna chance ka nei. Helam zawnga intih kher chu a tha lo ve. Kan ti mah mah em tiin en ang u tiin thu kan sawi ta ve ta nih chu a ka sawi tha dep dep a nia. Chutah chuanin a an an chhuah leh ta chiah kha umm phung vel ang chiah an rawn ri ta hluai mai min do tu te chu. Chutah chuan Lalpan hmuhsitna leh sawiselna leh deuhsawhna leh diriamna kraws min put tir ve chiah ta a ni. A hma kha chu training kraws pu tura in train la. A chhan chu khatih lai khan rawngbawla ka vah nasa chhoh lai chu ka speaker ve tan tawh lai kha a nia, kraws put a hun ve ta. Amah erawh chu ka thiamna liau liau ni siin kraws ka pu tlat mai a ni. Chutiang chuan a vawikhat chu Bungkawn tlangah sawn nula ka va rim ve a ni. Ka thiannu hi a rim em em pawh lo. Lo leng ve ten te an chhungkuain ka va leng ve a. TV khat kan en a, a kan titi tui ve khawp a. Skylinks ina ka vei zawng tih Thuthawnna ah khan channel ah khan an hmet chhuak palh a, a hmet chhuak fuh lo hi ka ti lutuk a. Pachang rual thuthawn hlir mai keimah ka hming hlir mai a lo det tuar mai nih chu. Van lal sai lova sai kar tuna engmah pawh chhang thiam lo media bawl A, i van mawl tih te min rawn thawn a maw? Ka lo ngaihsan der ve che nen i tla vek te min ti. A, e, engte a thu kha chhe lutuk ka hrethiam tawh lo. Tunge cartoon chhang ngai te an ti? A, engkim mai kha sai cartoon a vek kha a ni tawh vek tawh mai ni. A hreawm a hreawm zia chu nula rimna bulah khan ni ve bawk se kan thu dun a. Nuih dan pawh ka thiam lo. Ka ṭah te kha chhuak deuhin ka hria. An ṭah chi ni bawk si lo a, mittui te kha hnam ṭep tawh mai a, min ti nasa lutuk kha ka zak lutuk kha. A, ani lah kha nui put put tawh mai sia, an va ti nasa deuh che ve a tia. A, engte chu a awm ve reng alawm, an ti ve mai mai khi kan ti na khan thinlung hi na ngawih ngawih mai sia. Chutah khawmawi remote chu ka ti a, muangchangin min rawn pe. Kan met mai mai chin ka ti. Kan met chhuak ta Discovery zawng hian rawn lang nawlh mai che hmuhnawm tak a ni. Hmuhnawm tak a ni. Ka tih hun lai zawng tangkai ber a ni ringawt. Zawng thlamuan thlak chhandamna zawng hi ni ringawt. Chutah chuan ka hria ka hmet sawn tawh lo reng khi khi enang hmuhnawm e tih kei chu ran salam chanchin zir hi ka ngaihna zawk a ni ka ti kan en vung vung a len pawh ka leng rei lo ngawi te ka phei ange ka ti a ka inthiam lo keimah lamah khan ka feelings ah kha a na zawngin a na lutuk tawh a ka rin loh deuhin min an lo la vung tlat mai mak ka ti lutuk aw ka rilru a awm reng chu a puala kar khat ka tawngtai kha amah rut mawi ka hualam ni lovin. Khati khawpa a tana tawngtai saktu kha a chhang eitu doral an chang tih ang mai khanin a ka rawngbawlpui nen ngat mai khan kan duhthu ni miah lovin kan karah Setanan hem an thlak a, chu kraws han rit dan chu turu tak a ni. Chuta tang chuan zing kan chhuak te reng reng kha ka inthlahrung tawh a. Ka thenawm khawveng hmuh leh bazar a va kal pawn mi hmuh ka hreh vek tawh. Chutih lai chuan Gospel United leh Lengzem United Pu Laldenga Memorial a kan inkhelh dawn lai kha a nia. Lammual ah practice na ah khitah ATC field ah tlang field ah dur tlang a kan an inkhelh tlan te khan Ka gospel singer te khanin khatiang ang khanin thu chhuah ve mai ang tih a mipuite min demna kha an helh ve teh lul nen kan thla vang chu kan hau a nia. A tu awmah khan dik a dak e an rawn ti tawh si lo a, mi kha an han thlir khan ka feel danah chuan tawng fuh lo hi min tih hmel hian ka hre lutuk a, ka riang ngawih ngawih a. Chutah chuan min han chan turin min chhan ve rawh u, ka thlavang hauh ve rawh u ka ti ngam bawk si lo. Chutah kei ni ila aw, in thlavang hi ka hauh tur tiin ka rilru hian a hau a hau a. A rut mawi hi pawh chu ka rilru in aw rut mawi nang ni la chuan e, hau suh u, dem suh u, dem suh u tiin ka tawng tur te kan ti vel a ka rilru in a insual a insual a. Ka tih duh tur angin min ka chungah an ti si lo. Mi chunga tla ni se ka thlavang hauhsak dan tur angin min min ti ve si lo. Rilru kha na em em mai. Ka rilru a nat em em na chhan chu a rawng ka bawl sak Lal Isua kha ka ti mual pho ang tih ka hlau a. A lehpek zel atan rawngbawla min ruai duhtu awm lovin Ka Lalpa hnena kha mi rawngbâwl hna ka hmuh kha min suspend ang tih kha ka hlau mawlh mawlh a ni. Chutiang ni suh sela chuan zu in leh eng emaw zawnga rilru hahna chhawk turin khawvel thilah a rukin tlanin mipat hmeichhiatna emaw fawr emaw ruih thei thilah sap chu changkang ber in theiin mi lian tam tak chutiang zawnga thurualpui theih pawh ka nei chiang mai. Amaherawh chu hei hi ka hria a ni, Kraws put chawlhpui lotu aiin chawlhpuitu chung hi a chip a pik a ni tih hi ka hre chiang a ni. Lal Isua hnung zui man aiin Lal Isua hnung zui lo man hi na zawk a tam daih zawk. Bawng kal tha duh pawh an vua an vaw lo ve, a hnunga kalin ka la awm ve a ni tih hriat nan Minister dara a mawngah thingtuaiin a remind chauh. Chuti mai chuan a tawrh a na re reng lo. Amaherawh chu bawng kal tha duh lo erawh chu a chhawmtu ten a nawrh miau avangin A mawngah a meiah a thenin an herh a, a hma lamah a hnar peh dawn khawpin a hnar a hlinna hruiah an lo kai bawk a, a lai lam atangin a hnungzang ruh tliak dawn khawpin mauin an hlap bawk. Kal ngei ngei tura tih luihna chu. Chuvang chuan kei pawh chuan chawlhpuitu aiin chawl lova putu hi tua ro roah a hlawh a thain a rah a tha a, Lalpa chhanchhuahna chan chungchangah pawh mite nuna nghawr danah bawl leh zelna turah pawh nasa takin hma a hruaiin kawng a su eng zau a ni tih ka hre ru reng. Chumi chu ka thinlungah nungin a nung a, tichuan ka thiantena min ṭan lohna pawh chu engah mah ka ngai thei lo, mahse rilru pangchanna erawh chuan na a ti khawp. Chuta ka rilru a awm ṭhin chu Mizoram mipuiin kha leh chen ka lo fakna hmangin ka awi ve ta, love song pawn ka awi a, Pathian fakna hla hmang pawn ka awi ve a, min kohna apiangah biakinn tinah zaiin an tan theih tawp Lalpa ropui nan ka chhuah. Chutianga anmahni tana ka thawh a, an sawmna ka pawm lai chuan min lawm em em. Amaherawh chu harsatna kan tawk chiah a, mualpho leh hmingchhiatna a rawn thlen meuh chuan chawimawina au thawm a reh ta. Kheng bet rutin mipui an au a, Kraws Pathian hnuchhawn ramah chuan a hnung zuitute khawnge maw an awm zawh tak le tih ang mai khan sual vanga mualpho sawichhiat ka niin chapin mittui nen tunge rawn kal Hmangaihna puan nem tunge rawn sin? Hmangaihna khawn var tunge rawn chhi ka tan khan? Phu loh hmangaihna Kalvaria erawh chuan Kristan thisenin min tarlan sak reng tih hmu chungin ka kraws put chu ka chawlhpui bik chuang lo. Kalvaria hmangaih khawn var a eng e, dawngtlak lo misual hmangaih kutin min la a va ropui em. Pu loh hmangaihna ka tan Kalvari-ah Isua'n thisenin a lo tarlang reng a ni tih ka hria. Chutah chuan Lal Isua hmangaihna puan zar chuan min la zar hliah khuh ve a ni, min la zar phakah ka awm a ni tih ka inhriat avangin ka kraws put chu kei pawn chawl lovin ka kalpui zel a. Lo in en zel la, fei leh tlo nan lo hman tum ve rawh aw. Kan sawi zel dawn a nia, a thawnthu ah lo lungleng ngawt suh i nunah la thleng ve dawn a nia. Chuti chuan car chhunga ka tlan te reng a, ka chhuak reng reng, ka thu te reng reng kha mipui hmuh loh turin glass ka up a, chanchinbu ka chhiar ngam lo, thalai pual leh mipui pual thuthawn reng reng ah ka hming chu hming hmerin sawi chhiatna in Chutiang zelin TV ka en ngam lo, ka hming zel a lang. Cell phone kan on thin a rawn ri hmasa berin Sailo i va mawl ve. Tunge cartoon chhang let ngai? Chief Minister Pu Zoramthanga pawh nasa thei ang berin an ziak. Engmah sawi lo a ngawi mai mai. Cartoon chhang let mihring ka ngaisang ngai lo, i rilru te lutuk. Min rawn ti bawng bawng a va han na teh lul e. Chumi ni atang chuan thla khat dawn thaw chhung chu ka hman duh chinah lo chuan phone ka on ngam reng reng. Kan on chhuna message rawn lut lah kha hnemna pakhat mah kan lo tawngtai pui che tih pawh awm tawh si lo. Kraws Pathian kalsanna ramah chuan a hmaa chawimawina tum kau veia a kalna tura puan phah thin kha a fence tak tak amah ngaisangtuten Kraws-ah kheng bet rawh an tih khan i chhandamna tura Lal Isua tawrhna hi a lo va na em? Kan chhandamna tura Lal Isua tawrhna hi chumi tawmpui theia ka awm vang erawh chuan Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha harsatna kha tawk lo ni ila, zanin ah hian tawrhna chungchanga chelna tura fuihtu ah he tlang hi ka lawn ngai lovang. Lali chuan kan chhandamna turin a fans amah ngaisang vawr tawp tute do dan a tawk a nih kha. A va na dawn em ka ti. A na em mai fans do hi. Kan fans ni lem lo in a min do hi chu ngah mah kan ngai lo. Cell phone ah ka duh luchuk tuk che tih an rawn thawn a kan chhang hman lo. A hnuah chuanin I fans ka ni a i reply ka nghak. Ka la chhang hman lo cheu a hnuah chuan ka rin aiin i induh. A hnu leh ah chuan palina rawn thleng leh che ka ngaisang tawh dawn lo che. Fans ngei khan sms vawi li thawn chhungin min ngaihsan na tla der a ni. Fans do chu na lutuk ka ngaisang che atangin ka ngaisang ngai tawh dawn lo che. A thil mak tih sak zeng a kaihthawh te, mitdel a tih var te, chutianga kawng tam taka. chhungkua khua hlimna pek te pawn Lal Isua chu kheng bet rawh, kheng bet rawh, a thisen maw chu kan thlah te ah thleng mai rawh se ti hialin an han diriam ta a nih chu. A va rapthlak tawh. Tu vang nge i sual a kalpui vang ni? Lalpa chu fakin a mawh che. Nang leh keia sual hi a kalpui vang a ni. Chu tawrhna kraws hmuhsitna chu min phurh tir ve ta. Chutah chuanin min min hmuh reng rengin bazar-a mipui tam tak karah chuan Parva nupa inngai em em, a hmeichhia maw, a pa zawk emaw inthihsan lungleng ang mai in. Keimah hianin mipui karah hian ka inhre hleuh hleuh a, ka lungleng ngawih ngawih a. Kawng sirah ka tap a, Pastor in min phone a pia angin ka tap zel a. Lal Isua Krista zawngin ka thiam thusawina in mi rilruan hneh tawh dawn lo a ni tih ka hriat avang chuan ATC tlangah te zan lai laiah te tlanin kar khat khat te ramhnuaiah ka rammu a, ka tawngtai a. Chutianga ka awm atanga kar khat hnu zawkah kir leh ta. Vawikhat chu ka thianpa a rawn thleng a, a rawn leng a, phai leng a mi zingkarah chutah chuanin darthlalanga ka in en chu ka zing tho in hetia ka hmui ka liak lai khan ka hmui hi a sen ram mai a, ka hmui chu va no nalh ve mawle ka ti a. Chutah chuanin Hmai phih tura ka va phei, ka kam ka thuah kha thi khar leh sen zuai in ka phuh chhuak ta. Chu tawrhna nasa lutuk avang chuan ka ha ni chu a lo ka ha ni chu a lo thi ta nih chu gum bleeding an tih kha ka nei ta. Rilruna lutuk leh mipuite dorawnna nasa lutuk avang chuan ka ha ni thi ta. Ha ni thi chu thi khar in a lo char avanga lo thi chhuak lo chauh zankhua in thi khar hmuam in ka lo chu lo ni in. Tichuan driver pawh ka nei lo, ka kam chhuah rual in ka thi khar in a ha ni thi na lai a lo hnawh pin a chu a tlak tak avangin ka han ni atang chuan thi chu a chik in a rawn chik ta, pik chhuah zawh sen rual loh hmuam khawl ngai in driver ka nei lo vangin keimah chuan in Ko dika a ni a, ko dika nen chuan kan tlan phei ta a. Tichuanin Aizawl khaw chhung pheiah chuan tlan pheiin zing karah emergency light chu ka hmet a, keimahin ka inkhalh phei ta. Thisen chhuak a tam em avangin ka khaw hmuh te pawh fiah lo phei telh telh a. Chuanin kawngka te thisen ka pik chhuak a, traffic te pawn mak min ti a. Ka tlan phei a, casualty ka thlen chuan ka chau a, biak tlak ka awm tawh lo ti tih a. Ka thianpan min kai chho a, Ma eng an min lo hmu hlauh mai Gospel United a kan director in casualty ah chuan min mut a, ka mit zawng zawng a vai zo ta, engmah ka hre tha thum tawh lo. Ka thianpa Ma eng a RS Drug Store neitu chuan Gospel United member te chu phone kual in Sailoa biak theih tawh lo, thisen chhuak nasa lutuk avangin a ka chhung atangin tiin A phone lai chu ka hre ruai ruai a, engmah ka hre tawh lo. Chutiang chuan min bawisawm lai chuan ka ka hi an kau an keu ang a, lapuan hnawh a, thisen danna in min jection a. Khatiang reng reng khan darkar chan ve min nghahsak hnu ah a thi chu tlem a put a reh vangin a tla chawpin a reh ve mai ang tiin ka haw phei ta. Chuta tang chuan Lal Isua chu la pawh hmuam chungin ka zawng ti tih ta a nih chu. La pawh hmuam kha a ngai miau se. Kawng tin rengah ka tlan a, ATC tlanga ka tlan chhoh lai tak hianin zan dar riat leh chanve velah Durtlang ATC tlanga tawngtai tura ka kal lai hi ka nu hian cell phone in min lo bia a, min lo landline in kan landline atangin ka phone ah min rawn call a. Bawiha khawngei awm min ti a, ka nu tawngtai turin ka chhuak mek. Bawiha i lungngaihna hi min hrilh vek duh lova, amaherawh chu ka hre leh tho si a, Lalpan heti hian min hriat tir a ni. I fapa hian dawt a sawi lo ve, Josepha ang chiain a thudik sawi hmangin tunah hian tan inah dah mek a ni. A rawn chhuah leh hunah erawh chuan a sawiseltute thlarau lama chawpetu ah ka la hmang dawn a ni tiin. Lalpa hnena ka nu thuthleng chuan ka mittui a ti tla a. Chu ka nu, Lalpa pawn min lo la ngaidam thei a ni maw? Lalpa pawn thiam loh min lo chantir na nge? tiin phone ah chuan ka tap ta a. A tir chuan Lalpa'n thiam loh min chantir a maw ka tia, ka thin a rim a a chang phei chuan Lalpa kei aiin Ruth Mawi hi i ṭan a ni ka tia. A hun lai nia ni e, boruak vang lai nia ṭan pawh ni la a awm e. Amaherawh chu i ṭan dan hi chu i ṭan mah mah. Mahse awm alawm nia, an lak lai nia. An tia ka ti el vel awm pawisa phei tawngkamin a awm alawm i duh leh ṭan rawh. An tia ka tawngtai kha ka pangchang ve khawp a. Chutiang chuan Ruth Muai kha a ṭan ta hlur ni hian hriatna te ka nei a. Kei kha chu a duh a hmu a min ui re san ta ni ber hian ka hria a. Ka rilru khan mahniin khawngaihna nena feel nasa bawk a, ka ṭap nasa reng a khami thla kha chu. Chutiang chuan Lalpan min la ngaidam ve ni maw, thiam loh min la chantir na nge tiin ka mittui tla zawih zawih a. Tah chuan a hun a lo kal zel a, Pu Ramte ramah te kar khat chhawng Pathian auin kan va riak lut a, Durtlang ram ngaw chhungah Zuangtui Road ah chuan Camp Center ah chuan ka va mu lut ve a. Ka rilru hi lungngaihna hlirin a khat a, Aw khawnge maw ka Pathian kha le? Aw khawnge maw Lal Isua kha le? Hmanah pawh amah awm ring loin min siam tawh. Hmanah pawh Ramuhuai nen Kelian thanga ramah min bei tawh a, chutiangah pawh min chhan chhuah thin kha mawle. Mahse tun tum hi chu a rilruanna tak zet a mawn le. Ka tawngkam kha a fuh lo a mawn le, Lalpa le ka ti a, kan chhui let thin. Mahse Josepha, Potiphara nupuiin a kawr a lo ha a, chutiang anga min pawngsual ti a, ka pawngsual lo a tihna hmang tho khan a thudik sawi chu tan inah dah a ni tho a ni. Chutiang chiah chuan kei pawh chu ka thudik sawi hmangin tan inah min dah sum ka it lo tih chhoh hmangin chute chuan Buramte Centre ah pawh chuan a ni thi avanga la hmuam bawk chuan ka lut leh a. Chutiang chuanin theih tawpin amaherawh chu a thi a kha tlem thin a, hnawh tam a ngai thin lo a. Theih tawpin ka tanga tawngtaiin hun ka hmang. Aw Lalpa, khawiah ngei awm, thli te tak ngial hnenah pawh khan Pathian ka zawn kha in lo hmu em tiin ka rilruin ka zawt thin a. Amaherawh chu ka rilrual thu rawn thleng thinah chuan a kal liam leh chiah tih hi a lo thleng thin. Ka zawnna piangah hian Lal Isua chu a kal liam chiah chiah a, kawngkawiah hian a tukhum phek a hmu hman zuai ni ti hian ka inhre thin a. Chutiang chuan lungaiin ka khat a, kar khat ka riak pawh chuan awmze nei miah lovin chu ram atang chuan ka chhuak a. Chutah chuan ka kraws put chu ka la nghat duh chuang der lo. Chutah chuanin Gospel United tawngtai rammut ke lian thanga rama mi chu nghakhlel takin ka thlir a, chutah tal chuan ka Lal Isua chuan min lo nghakin min lo be duh mahna tiin pangchan rilru pu si a hmain thlahrung siin chutiang chuanin Gospel United rammut chu A nu thawh leh atang chuan a kar leh thawh leh kan chhuah tuk lawk atang chuan kan tan ta. Tah chuanin chairman ka nihna angin thupui veitu nih a ngai a, kalphung engkim siam a ngai. Amaherawhchu ka lungngaihna thuruk leh ka cross put rit tak maia chu min hriatpui lo avangin anni chuan fiamthu thawhin hlim takin an awm a, kei erawh chu ka hlim zo lo, nui der ka ni ringawt mai a ni. Amah chu hotu ber ka nih avangin nuih der lo chi ni bawk si lo. Chuanin engkim mai tawngtai te kan han buatsaih. Ni hnihna ka riak chiah tih chuan ka han ni thi chu a rawn nasa ta a. Loh theih loin chu ram atang bawk chuan Lali Sua nena inang pawh hman lovin Durtlang Hospital-ah min zawn lut leh ta. Durtlang Hospital ah chuan min zawn lut leh ta a, kan tu kha an tam tak em avangin Lalpa pawlna hun a van vang tak em. Min kan tu awm miah lo mahse pawi ka ti lo. Pathian nena inpawlna hun kha ka duh a, ka zawng ka zawng a ka zawng ruai ruai ka tawng si lo tih zawng zawng kha ka nei emaw tih tur nih chu. Tah chuan mipui rawn kal khawmin min fiam reng. Thisen an an test a, a thenkhat chanchin bu ah Sailova chu a hni cancer. Blood cancer tiin an lo chhuah ta mai. Chumi thawm ka hriat chuan ka rilru a vel a, ka thinlung a mang ang a, thisen cancer ka lo ni ta reng mai tih zawngin ka inla. Amaherawh chu test na result rawn thlengah chuan gingivitis an ti a, gum bleeding han ni hrisel lo pakhat, stress nasa lutuk vang te, tension nasa lutuk avang khatiang rilru ngaihtuahna sang lutuk leh nekna leh mahni rilru chawl lo hah lutuk avang khan a lo thleng thei lungngaihna vawr tawp avang khan Cross chu a zang em a zang lo a nih chu. Chutah chuanin gingivitis tih pawh chu ringhlelhna in ka la khat tho. Thian thenkhat Lal Joseph-a te Lal Duhzuala te rawn leng lah khanin a a symptom a nih kha symptom an ti reng mai si a. A cancer zawnga min sawi luh tuma ka lungngai hmel hmuh chak reng reng khan fiamthu thawh nan min hmang a kan inngam tlak a leiah huat chi der bawk si lo an nui put put ringawt bawk si. Ka tawrhna kha tuar se aw, an a nui bik dawn lo nasat nen ka ti. Khatiang khanin mi min kan lo apiangin chhun in kan loh hunah Durtlang Hospital chapel-ah hani kha ni khatah vawi riat te thi pup pup avangin lapua ka hmuam a, ka ka te chu uih vek tawh a, lapua thlak reng a ngai a. Hani ding lam a thil na lo lampang deuh zawkah khanin thir fian tein ei tur min nawr luh sak a. Chutiang chuan ei tha thei bawk si lo, rilru na bawk si. Ka cher chho zel a, ka chak lo telh telh a. Bible te chu pawmin chapel lamah chuan a changin zing dar khat ah te, zan lai dar 12 ah te Lalpa hi chumi hmunah tal chuan a awm lawmawn le tiin Ka lungngaihna avanga Kraws put chawlhsan ka duh bik si lo. Ka zar te chu a kur dim diam a mui fang tlang thing ang maiin min chhertu chuan a chher hriam telh telh a, ka bul thum leh ka kungpui chu a nghet ve telh telh a ni. Lungngaihna chuan ka mittui chu ti tla a, phatsan duhna thinlung erawh ka pu tawh lo. Sawichhiatna turin ka tan kawng dang a awm chiang e, ka tan Zion banna lam lian, ka chhuahna ram kha lungkham duh ni ila, ka tan kir lehna remchang zawng chu thil avang ringawt pawh chuan helna turin ka hnenah hian phunchiarna a thleng thei khawp. Nimahsela Kraws put chu chawlhpui lovin ka kal ve hram hram zel a, chutiang chuan ka nun chu Zan dar 12 te chapel a ke uat a hrang en tih lai kha a ni leh nghal a. Ah, ka thlarau lo chiang sia, thlarau berin min kalsan hrih bawk sia. Rau loh lai chuan hrang chu lo hmuhnawm lo ngang a, a thawm lah chu ngainat awm lo em em mai si. Chutiang chuan biak ina chapel panna bathlar phei thui lutuk leh thim lutuk te, Tawrh phei a van hahthlak em? Kraws kutah chu chu tel vek bawk si. Chutiang chuanin nasa takin a chapel kan on hlan hi ka nghakhlel ngawih ngawih a, ka tawngtai zo chhingchhia aw Lalpa khawnge mawi awm le tiin theihtawp a ka au zo ka chhuak tur electric off leh hi ka huphurh ngawih ngawih an thim tur lai vel kha a A hlawm bawkin rawn theh thla leuh la i la inhre thiam ang. A hreawm lutuk a. Chutiang chuanin kar chan ve kan awm leh ta. Cabin-ah min sawn rawh u, heti zawngin tawngtaina hun a awm lo tiin kar chan ve kan awm hnuah cabin-ah min sawn ta a. Chutah chuan Ma Enga kan director leh Mama Malsawm Tluanga zaithiam leh kei kha Mama BP sang avangin a lut a, Ma Enga kalna avangin kei han hi thi avangin khum thumah khami ke lian thanga rama riak kha Director, Secretary leh Chairman kha khum thumah min dah a ni. Chuan cabin khat chu kan in book tawm a, cabin khatah chuan kan awm ta rui mai a, min rawn kan nasa khawp a kan pawh. Chumi hun chance la chuan cabin chance chu ka la ta a, Pathian hnenah uat danga mu ve te ti buai lova auhna chance a awm avangin Kan tawngtai reng, Lalpa chu a la ngawi fo, vawikhat chu inrinni tlai kan chaw ei hi ka rilru lunglenna hlirin a khat tawh. Ka chaw ei lai hi ma enga chuanin hla an chawl ngai lo tih te, a ngui ruai a tih te, Famkim lohna khawvelah hian e, sual vanga hliam ka tawrh chang hian ka lal hmel mawi lai a ngui ruai a hnem tu a vai ruai e. Ka phatsan tawh lawng che aw, ka lal Isu, keimah vanga i lungngaih hi ka phal lo ve tih te, aw chu hmun nuam a leng ve turin a ngel var ten min sawm e tih te play chuan lunglenna ah thlarau ram ngaihna ah min hruai lut ve ta nih chu. Lalpa thlarau chuan pawl tlak ah leh Lalpa thlarau chuan chen chilh tlak ah min an ngai chho ve ta a. Tichuan chu room chhawngah chuanin chu ei laiin ka trap ta. Maman ngatinge Sailo kha tiai tah a min ti a ka chaw ei lai trap a ni bawk si. Mama chuan engatinge Sailo i tah a ti. Kei chuan Mama, Lal Isua hi maw ka chanchin ka hrilh tawh ang che. He room chhunga ka awm chhan hi ka lungngaih vang a ni. Ka hmingchhiatna hi hria tiraw ka ti. Aw hria e, heng avanga he thil a awm hi ka ni. Inhnenah hian ka sawi ngam lo, nangmahni thu nge ka thla vangin a hauh hi ka duh a, keiman min hausak ru tih chuan a tlawm ngaihthlakah ka ngai si. Mualphona dawl lo angah ka inngai a, chuvang chuan he thil avang hian thla khat Lal Isua ka zawng tawh, ramhnuai kil tinah riakin tlangah zanlai thlengin ka kal, amaherawh chu ka zawn Isua hi a inpuang lo va, Kawng tinrengah a biru zel a, thli hnena ka zawh pawn a liam chiah a ti a. Chutiang zel chuan Lal Isua chu min biruk san a ni. Ka ngai em em a, ka ngaih thu hrilh ka tumin a ngaithla duh si lo. Chuvangin ka tan chah mai loh chu tih ngaihna a awm lo tiin Mama hnenah chuan ka inphawrh ta a, Ma Enga pawh ka bulah a awm reng a. Chute chuan Mama chuan, A ni maw? Enga ti nge mi va hrilh har ve? a ti a. Chaw ka ei zawm thei tawh lo a. Chaw ka ei zawm thei tawh lo. Thleng ka chawi a kham rawh u. Chhungin khawm i nei ang u tiin tui dehna hmunah chuan ka va tap ngawih ngawih bawk a. Ka inti pachanga chhungin khawm chu buatsain Bible ka chhiar a. Chutiang chu ka dinhmun a ni tiin tawi te ka hun tawn ka hrilh a, I tawngtai ang Lalpa au vek ang tiin. Chutiang chuanin kan han chhing thi chiah tih khan ka chhungril nunah chuan Lal Isua rawn lutin ka zawn Pathian chuan chawl lova kraws pawto nunah chuan heti hian ka nun chhungrilah rawn inpuangin Chahna zawng zawng hian ka trap emaw tih tur khawpin aw ka Lalpa ka tih rualin fridge awm chhun chu ka bawh a, ka trap ngawih ngawih a. Ka rilru chhungril hian Lalpa a ngai a, a au a. Chuta Pathian rawn inpuan avanga trap zawk dinhmunah chuan Lalpan min dah a. Lalpa chu ka chhungrilah rawn lutin a fa bang phen a, a lo bih ruk san, a ipte ah lai a tlak hma chu ka nu in, ka nu, ka unau nu in LG a tuna ka awmpui te, a fa kum khaw mi, kum riat mi nih lai te a, a nu a ngaih avanga a sikul bag pawh dah thla hman lo a, A nu khaw ngei awm ti a, ka room ah te a room ah te inbualna leh toilet thlenga a nu awmna ipte ah lai pawh dah hman lova a zawng ang a, a nun a fa hian min ngai tak tak em tih ngaihtuah a, a kalna lam apianga a auhna lam apianga a zawnna lam apianga phen zawngin a fa chuan eng chen nge a tawrh theih ti a a en thla lai hi ka mitthla lang a. Chutiang chuan a tawpah chuan Eltria chu A nu hmuh lo avanga beidawngin a ipte nghah lai chu chhuatah a dahin an tap ta mai thin a. Chutia tap chhuak rawi tawh erawh chu bihruksantu a nu chuan a bihruksan rei ngam tawh lo. Bawihte, heta hi ka awm e tiin a rawn tlan chhuak. A fa hnena a inpuan avanga a fa lawmna leh pangchanna chu A nu awmah mittui luangin a tap ta hawm hawm ang mai khan, kei pawh chu ka Lalpa min bih ruk sanna ta rawn tlan chhuak chu ka thinlungah thlarau a inpuangin fridge chu Pathian emaw tih tur khawp a ngaihna a kuah ngawih ngawih Lal Isua chanin kan tap ta tak tak mai nih kha a van nuam teh reng. Khami chhung khanin Krista ngaih avangin ka tap thei miah lo a, rilru nat inkhawngaih avang chauhin ka tap a. Amaherawh chu keimah lama mahni inkhawngaihna tlak vek a, keimah lama phak tawka ka tawrh chinah engkim a tlak vek tawh hnua ka phak baka Krista ka zawn a, ka bin chhunga ka phurte nghat a. Ka leh ngaihna pawh hre chuang tawh lova lungngaia ka tap hmel chu Lal Isua'n ka mihrinna ipte ah chu a tla ta a ni tih a hriat rual chiahin ka kraws put chu min rawn put chhawk ve ta chiah mai a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka zawnna lamah mahni inkhawngaihna ipte ka la ak a. Ka zawnna lamah thiam intihna ipte ka la ak a, ka zawnna lamah tha intihna ipte, ka zawnna lamah ka ṭan chhan leh a tana ka ṭawngṭai sak na avanga thiam chang leh khawngaih tlak zawk nia inhriatna zawng zawng chu ka la ak zel a. Amaherawhchu chu mi ram chu a tlak kim bar a, engkimah Khenbeh thinun dik tak thiam thusawi thei tawh lo nunah Krista ah chuan ka ipte ah lai chu ti thla in ka mihring hlui chu ching ran in chu ka bin ah chuan Lal Isuan ka kraws put chu min nghah sak in min put chhawk ve ta a lo nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Ṭahna ruam te an zawh in tui hna awmna chu an siam ṭhin a ti. Chu ṭahna chuan ka tan tui hna, tui nung lui ngei mai chu midangte tui hal pek tur dik tak mai chu siam chhuak ta. Chumi ni aṭang chuan ṭawng hriat lovin ka khat a, ka nu ka zu phone pawh halo ka ti thei tawh lo. A le lawi le lawi hei rawh haw hai ka han ti kual vel ta nih kha a nawm dan mai. Kan tuar lo ang tih hi tun hnu hian a uih awm ngawih ngawih, a hlauhawm ngawih ngawih. Chutiang chuan min han train tak tak cross khatna chu rit tak a ni, a rit khawp mai. Sawichhiatna nei cross kawng tak tak deuh sawhna cross kha a nia, vuak zui tawh hnua a na ngang mai a. Chutiang chuanin Lalpan indo i ṭan dawn ta tiin min hrilh leh ta. Ka bin aṭang chuan kan chhuak a bawngkawn kan thlen chiin indona feel a i lut em in han ti. Kan han indo tak tak chu rit asin. Ka chhuah aṭanga nilin ah depression kan nei zui ta. Ka aa dawna inhriatna avangin an tukverh a tlan chhuah ka tum thu. Varanda ka tlan thla. Ka tho thut zan laiah ka ding vung vung. Ka khum a mu lai kha ka rizai nen ka inhmu ral ta thut mai. Hlau lutukin kan tlan chhuak thut. Lalpa ka au phi chul mai. Ka nun nga tinge mama thut thut a. Ka nu ka ah dawn alawm mawle, ka ah dawn a. Min tawngtai a reh thei bawk si lo. A ni tu ka haw thlak a ngai tawh si. Chuta tang chuan Gospel United member ten ni thum zan thum min han riahpui leh te te a chhuatah chuan Chutiang reng reng chuan Khatla biakinah bawk chuan tawngtai leh in a zan lihna turah ka Lalpa he thil hi min hnehsak rawh. Ka thiante hian min riahpui peih loh chin a awm dawn. Chumi hnuah chuan keimah in hnehna ka chan loh chuan ka aa mai dawn. A chang phei chuan Lalpa ka lo aa a nih pawn ringtu aa talin min chhuah ang che kan ti tawp. A chan chu e, piangthar lo aa hian awm ve nia. Aa hnawk deuh. Mi ang lo zawng zawng hi vanram an kal dawn miah lo. Mi ang lo mi sual an awm a nia. Mi ang lo pher zawnga her zawnga che hi an tam mai. Kha kha kei pawh ka at veih chuanin a che zawng leh kohhran nek buai zawng leh khawtlanga buaina siam zawnga ka at ka hlau lutuk khan ka at tak ngial dawnin ka hria a, vawikhat chu zan laiah hian tian ka indawm vang vang a. Aw Lalpa, ka lo aa nih pawn khawngaih takin piang thar aa min nih tir ang che. Van thleng thei turin min at tir ang che. A hnawk zawng loin ka hre tawh dawn si lova ka ti ngawih ngawih ka tap tawp a ni. Chutiang chuanin khatla biak inah chuan ka tawngtai a, Lalpa tiin mittui tlain zan inah hian min hnehsak rawh aw ka ti ngawih ngawih a. Tah chuan ani chuan thu min tiam ve a. Rinawm takin Pathian tan ding turin ka inpe a, zanah chuan ka thiante haw tawh rule ka ti a. Zanah chuan Setana chu biak inah khan ka cho hrim hrim a, zan dar 12 a rawn kal la, min rawn khawih leh ang che, kan inbei dawn nia tiin Setana chu khatla biak in maicham hmaah chuan ka cho thu ka puang ve ta. Zan dar 12 rawn thleng chiah min kai tho zawk mai. A bawh bawh mang khengin vawiin chhuna kan sawi ang khan min bawh leh ta a, rit ngawih ngawih ka ah dawn char char a. Hnehna chu Lalpa ta a ni tiin zan lai au pawp pawp tawh mai a. Darkar khat chhung hnehna ka puan khum a. Hnehna ka puan laiin kha min bawhtu kha a tlan duak duak a. Ka thawk lak chhung te pawh a hmaih lo reng reng mi rawn bawh a. A rit em em a, na em em a, ka aa dawn si. Ka tho chhuak ngam tawh si lo, ka chau char char a. Chuta min zirtir chhuah chu anti-depression tha ber chu Lal Isua Krista hi a ni tih hi min zirtir a ni. Mi tam takin aa dawn nia inhriain rilru chhungrilah tlan chhuah ruai ruai leh mang an innei fo ang. Tam tak chuan doctor te, hei kan doctor Christian tha tak Pu Hrekima te pawh an pan a, tiang khanin psychiatry ang chi lampang, khatiang lampang zawnga atna lampang thila doctor thiam ang chi zawng zawng pan te sum sengin nasa takin an bei. An nin an lo pui chiang a, pui phei chu amaherawhchu Pu Hrekima ngei pawh hian Krista lo chu a dam kimna a awm chuang lo a ti tawlh. Chuvangin anti-depression tha ber chu Lal Isua tih te min zirtir a, chu cross hmang chuan. Tin, chu mai a ni lo va, khalaiah khan mi dam tak chuanin natna eng eng emaw thil lung in leh kan chunga thil thleng rapthlak lutuk avanga kan ngaihtuahna lum let thluakin a zawh tak loh avanga tuar ta kan ngai. Amaherawh chu hei Setana hnathawh, Setana hnathawh ringtute min beihna chi khat a ni tih hria ang u. Chuvang chuan Lalpa chu tinatu a ni lo a, ani chu tidamtu a ni. Krista hnen atang chuan hlauhna thlarau kan hmu lo a, thlamuanna thlarau, damna thlarau kan hmu zawk. Chuvang chuan he hlauhna thlarau hi Setana thil te ni vangin antidepression tha ber chu Isua Krista hming lam hi. Chu chu min zirtir a, chu tuarna hmang chuan. Chutah chuan chu Kraws chu Lal Isua tawrhna tawmpui zawnga Jopa te anga min tawrhtir vena pakhatnaah Lalpa pawn min dahsak bawk a ni tih a hnu leh zelah pawh ka hria a ni. A pahnihna tawp berna atan chutianga ka hun kal chho zelah chuan Lalpan ka Kraws put chawlhsan avangin min hrem ve thung. Sangni pasarihah chuan a hnu lawkah Pathian khawngaihna avangin UK-ah ka zu kal ta a. UK-ah ka zu kal ta a. Tah chuan ka hlim ve em em mai. UK-ah chuan chutiang chuan hmanzana ka sawi ang khan student admission te kan hmu ve a, awm hlen tumin kan bei thin a. Amah chu Lalpan haw rawh tiin ka nu kal tlangin thu ka dawng leh a. Ka nu chu ka han dawr tir a, ka nu chuan ti hian a rawn hrilh leh a. Lalpa'n heti hian a ti, Bawiha, ka dal hreh khawp mai che, i hmalakna apiang mai hi Lalpan a la rem ti lo hi pawi ka ti, min hrethiam ang che, i tan nizanah zan khuain ka tawngtaiin a chhanna ka hmuh rualin ka ṭahpui char char che min ti a. Chuta a rawn sawi chu Lal Isua tlang sang taka a hruai a, khawvel ropuina a hmuh tir a. Bawk khupin chibai mi buk la, heng zawng zawng hi ka pe ang che tihna ramah Lalpan tunah hian hruaiin a awm mek a ti che min ti chu a nuam lo khawp a. Khaw lampanga eng eng emaw eizawnna te zawnga chhungkaw han chawm ve eizawnna dang ka neih loh vangin ka chak em em. Amaherawhchu chawm en e vang chuan koh-hawiin ka awm a. Lalpa pawn min be reng a, Pu Jimmy restaurant a ka inhlawh a, rawng hnuaia ka inhlawh ve laiin hetah hian ka ko lo che tiin haw rawh. Mizorama i sul hnupawr tak tak te kha tunge maw chul mam dawn le tiin min hrilh a, tichuan ka sul hnupawr te tin khatih hun lai khan ka rawngbawlpui gospel singer thenkhat ten mipat hmeichhiatna sual an lo tluk avangin Nasa takin Zoram ngaihdam han dil bawk ak la, a tlua te hnenah kaihthawh lehna hna pawh thawk ang che min ti a. Chutiang chuanin pumpelh kawng dang zawh ka tum pawn Kraws chhun engah ka ding ngam lo, ka kal ngam lo. Ka chhut hmun remtlang sang ber pawh min pheh chim sak tuarna rum nen tih ang deuh khan Lalpan min han tir haw leh ta, ka rawn thlawk haw leh ta. Thianten min lo hmuak a, Sailova US UK return tih te kha car ah an lo tar a ni chu. Thiante chuan kan han hlim ve dar dar a, amaherawhchu ka zu cher che vek a, ka thu bawk lel a. Chhia hi min lo ti khawp a, foreign kal haw te chu sen paw deuh phak chum buang mai turah min ngai ni. Kei chu foreign hi ka ngaih lo em, ka ngeih lo lutuk a. Min koh na la, Pathian hian Mizoram tan hian mi lo ko hleuh hleuh em ka ti. Kan bo changkang em em a, Singapore ngaw chhungah te chu han bo ve lo maw? Ka bo dan hi ka bo changkang bo ro ro ah pawh tuman ka ui ka ar min ti lo re re sai lo an lo hre der lo, nobody chiang lutuk. Heng laiah chuan tlemin kan somebody ve deuh. Changthawp zuar pawn min hre lo. Malaysia kan han kal ve a, concert turin sum min tiam te pawh tam. Amaherawhchu a chang leh hall min han cancel sak a, a zan mipui tamna tur zawk ang chi. Kal lamah cheng sing chuang te kan ti bo thul. Chutiang reng reng UK ah pawh hetiang reng rengin engkimah ka kalna ah hian a fuh thei lo reng reng mai a, Mizoram hi ka tan a him ber a ni, Lalpa mi kohna. Chutiang chuan UK atang pawn ka rawn thlawk haw ve a, amaherawh chu Lalpan ti rawh min tih kha ka ti duh tlat lo. UK ram pumpui ngaihna khan ka rilru a khat nasa lutuk a, Birmingham ni tla tur te, Scotland ni tla tur te, Wales ram ni tla tur kan thlir a, tuipui kamah khan han leng lai bawr vel te nen hmun hrang hrang ka fang a, khatiang khanin nasa thei ang berin Keimah lamina ka haw hnua ka sawi leh tur tia min duhsakna avangin min lo mikhualtu ten Mizoram mi leh sa UK chhung khaw hrang hrang awm ten min zin kual tir a Portsmouth tih ang reng te, Kent City tih te, Windsor ah te, Gloucester kan tih ah sawng laiah eng nge Harry Potter channa Cathedral ah te khan kan kal a, hmun phiah lem kap kalakin kan thlawk kual der ve vel a maw? A nuam e! Em a khatiang khan hun kan hmang hlim awm. Red Light Square ah te London chhungah Pathian tih lo chu engkim a awm vek tih hmun kan fan zawng zawng tek tek a, kawng sirah MK an lo ding fur mai tek tek. KS in zuar ho hmel tha tak tin tian han an ti vel a, Isua nei ka duh zawk kan tih lai vel tek tek a, rilru kha tam. A lunglen thlak a nia, khawpui chu lunglen thlak tak a ni. Phailengah Aizawl thla khat kan awm tawh hnua Phaileng kan chhuk pawn cham hi kan hreh lutuk. Chhungkua te zawng zawng nu leh pa rawn haw hlim hnathawk haw thawmhnaw kan thlak mawlh mawlh mai a, a vawk chaw dana kan rem tha thul, chhuat kan nawt thul. Khati reng reng khanin khawpui leh khawte chuanin zun a lo inngah hleih khawp a. Aizawl ka awm a ka lunglen ang chiah khan London ah a ai khawpui zawk mipui tam leh thil tih nuam zawk zawng zawng sawi vek sian pawn lo. A zun a na tawp a ni mai. Thla li li kan zu awm vel si. Chen zui chak awm tawk lek a a nawmna zu pawh si khan ka zu awm bawk sia. Chutah chuanin Pathian min koh haw chhan pawh chu ti tawh lovin Sailoa kha a London return in ti lutuk kha ka ding khawng ta tlat mai. Lunglenna chuan thla khat chhung min uai bet ta bawk a. Lalpan haw rawh tia biakinn chhunga kan lam tur te engte kha han lam dar dar kha ka chak ve teh lul nen. Amaherawhchu chu in la London return rilru kha a awm a maw? Khuti laia praise and worship nei a hetia han ti loh loh vel Amen Hallelujah Praise the Lord Thank you Father han tih bawr vel in la changkang deuh awm lai hela hero hawi re he han tih that leh kha chu rilru khanin eng nge ni a London return nihna kha a inhre ve khawp a mihring a hlui chin ralna a kana ang deuh khan ka hlui hlawn thil chu ka khawl ta tawp mai nih chu. Zona ang deuh chuan kohna chu tlan chhiat sanin thla khat chhung chu Tarsis lawngah kan chuang ve ngawt a. Chu lunglena chuan min han uai a, kan ban phara kan lam hi ai London atanga ka rawn haw kha ka hlim thin khawp a, ka lam chhuah hlek te khan taksa chetna hian min khawih dawn a, kan ding te kha tawng hria loh te hi rawn lang thin a, amaherawh chu a sai lo a, Pastor Malduina te nena zu Tal thin a ka thaw leh khat a pinui te hnung a hawi re re hawi hawi a han tih that leh khat chu eng emaw zawng khanin intih changkanna kha awm ve a, veng thenkhat a va kal a, a biakin lian zual leh thalai changkang tak tak hma a UK fund report han pek a, a kar laka kan sap tawng thiam chhun a it's like a han tih vel te kha a nuam ve tawh em I mean han tih leh zauh te kha intih changkan tirh lai kha la ni leh nghal a e. Min han zem dan chu nasa tak a ni. Kha sap tawng pawh ka rawn hman ve nual kha. Sap tawng chu thiam lo lo in hman tur an ngai an ti lo. Kan la thiam tawk lo bawk a, zeh ve dan hram kha ka ngaihtuah ngar. Khatiang ang boruak khan ka hluihlawn thil lak kha pung thur tawh mai si a, kohna chu nawlin Tarsis lawngah kan chuang ve ngawt a. Thla khat chhawng chu engmah ti thei lovin khulam ngaihna avangin car chhungah ka tlan a, U far thum taka play in zan dar 12 che khan ka hei tonight phei hep hep tawh mai si a, ka rawngbawlna kha ka chawlhsan chiang khawp a. Amaherawh chu Lalpa chu ngawi rei miah lo. Kraws pawt chawlhpuitute nunah chuan kal ngei ngei tura Rom sipaite chhir zuina a awm nghal a. Ni sen sa hnuaiah chuan kraws rit takin a delh a, a tlukpui hmuh rualin mipuiin an au el a, an nuih sawh a, an vawm luih luih bawk a. Chu dinhmun tak mai chu Lalpan min chantir ta, kal leh ngei ngei tura min thununna chu kan tet laia kan naupan lai rual chhuak tlanga kan thing phur haw West Phailengah a ni a, Pu Hmangaih te leipuia thingpui huan bul lam khuang hnuai buk hnuaia thli thaw ai pah a phur keuh ang ngawt kha a lo ni lo reng. Hi thli thaw hi dawng pawh ka ti lo, he thli thaw ai te hi ka ti mai ni. Kraws put chawlhsan chu chutiang a lo ngawt lo, em nghah ang a lo ni miah lo. Pathian in le a, thla khat a liam chiah zan khat chu ulcer min pe ta, thin thipna lutuk chuan min vel ta. Zan dar 11 ar zing dar thum thleng mai chu ka sitting room ah center table kuah ngawih ngawihin a khat tawk a landline va la a phai leng a ka nu zu ti leh in ka tap ngawih ngawih a nal lutuk kha zan thum chhung chu tichuan ka awm a ni min an sawi sak nasa zia chu ka nat chhan hre lo chuanin ka in admit dawn lo reng reng tiin ka tang tlat a aw Pathian enge la kim lo kan ti A ka buai khawp mai a tawpah chuan ka nat chhan zawt turin ke Lianthanga ramah bawk ka thian ten min phur lut leh a, Parema leh Robert-a leh Tetei Ralte nen kan phei ta. Thindawm ngawih ngawih in Sam ziak chhiarin Pathianin min pawl chho ve det det, ka tawngtai nasa kan haw dawn kha ka let leh tawp a nat lutuk avang. Chutiang chuan min phur haw ka nun chu chawhnu tak hi ni ringawt mai. Tah chuan kan an haw ta a. Zingkarah, a tuk zingkarah Joseph-a fapa kut tha lovin Bethesda Hospital-ah a awm a ni an tih vangin ka va kan a. Chuta ka va kan chu ka natna kan sawi a, min an check a, thisen ten an exam a, admit i ngai min ti ta. Chutah chuan HP positive an tih ulcer hrik nei ah pawn na thei ang ber chi kha ka lo vei reng chu ni. Chumi ni vang chuanin min admit nghal ta a, Pathian chutah chuan ka dawr a, chumi hnuah an hrehawmzia chu thla hnih chhungin November atanga January inkar kha damdawi inah vawi nga teh reng Lalpan min an dah a nih chu a tih chi loh hi Kraws put chawlhpui. Chutah chuan chumi hmun ata ka chhuak a, ei tha dawn ang hei alsikit tih hi ei leh lan ti leh a ti kha kan phei leh a, chawlhni ah chawlhni ah Chawlhni zingah Care Hospital ah ka lut leh a, Care Hospital a ka awm lai chuan Pathianin ka tihlum hreh miah lo che, thui awih miah lo chuan a ti ta tlat mai. Ka tihlum hreh lo che nia sai lo a ti a, chutih lai chuan min riahpuitu bera kha lo chhuah lai chhun a ni a, ka hlau lutuk a, ka thih tak lovin tiin ka ro nei ve ang ang insem tur te ka ziak a pencil in. Thih ngei kha ka inring tawh, a chhan chu Pathianin a tih miau chuan ka thi dawnin ka hre tawh a keipawn. Amaherawh chu thi lo hram Lalpan min khawngaih a, chutiang chuanin thawh tanah ka chhuak leh a, rinrinnia ka chhuak leh a, chuan Krismas a rawn thleng chho dawn ta a, ni 26 Krismas chho khan a ni. A ngai te bawkin a rawn na leh a, ka ruai ṭheh tur kal chu ka tei thei ta lo a, ka haw leh ta. Mission venga Aizawl Hospital ah chuan ka nuzuiin admit leh keimahin ka inphur lut ziah leh nghal a, min khalh chak tur awm hek lo. Mahni in driver vek a ngai bawk si. Tah chuan ka inphur lut a, ka zu in admit leh ka binah bawk chuan 2007 Christmas ruai chu Mission Veng sa ei bang ringin ka binah Hospital thleng te ah kan ei mai chu ka rilru in na ngawih ka ṭah te kha chhuak kha lai ka inkhawngaih na nasa lutuk. Keimahin chhuatah ka ṭhu, chhutthleng pawh maw chhuatah te hian ka ṭhu a. Aluminium thleng tein Mission Veng Christmas ruai ei bang kha kan kil ta a nih chu. Aw Isua hnung zui lo man hi van tam tak em ka ti ringawt. Lalpa ka dam leh chu ka bawm pawp pawp tawh ang ka ti ringawt. Eng tlan pawp pawp khan tawp mai tlan chung a chhiar theih. Engmah chhuan lam ka siam tawh lo ang ka ti a. Chutah chuan kan dam a, ka thiante ho pawh khan fiamthu thaw nan min khan nang ei hi damdawi ina awm hmanga ei zawn i tum a mi min ti a. A kanna lamah khan an inseng nasa tawh a, an ning lutuk tawh a. Kan ve chen kha ka ngai bawk si a. In kan te chuan che Aizawl angah te chuan cheng zat hnuai lam in pek hi nuam chiah lo a, sawmnga tlem ber a. Thiante pawn hau ta. Ten chu mai lo a, Lal Isua hnung zui loh man han tam zia chu. Birmingham a ka inhlawhna zawng zawng ka sum hawn chho ho a kha. Hospital neitu doctor Mawite te nurse hmangaih ten an insem vek a ni. Zora pawh kha a nun humhimna turin an tlan chhe ve ngial a, Thlipuiin an rawn birh chiah khan amah chauhin a tuar lo, a bula awm zawng zawngin an tawrh mai bakah lawnga an bungraw to tak tak phurh khan nun chhan him nan tui a vawm chhuah vek a ngai a, a hnuah mah vawm chhuah a ngai a, nghapui dawlh a la tawk a, nghapui digest theih loh a la tawk leh nghal. Kei pawh chu chutiang chiah chuan Birmingham-a ka inhlawh ve na zawng zawng kha damdawiin inkhul chhuah nan Pu Mawite te ho in lo hmang leh vek a, aw an insem vek mai ni. A man a to hlawm si, damdawi man a to si, cabin man a to si, chu mai ni lo chu chutiang zawh tawh hnuah pawh chuan ka la dam thei lo a, kan chhuak a ka nute JR Mankungi hnenah ka phei leh a, Ramhlun South-ah Tah chuan i zan dar 11 apianga rawn chhuah vangin Jackson ngei ngei ka ngai tawh a, Jackson na pawh kan addict tep a ni. Chutiang chuanin ka dam chiang kuang thei bawk si lo. Chutia ka riah lai chuan Calvary Hospital ah in admit rawh min ti. Enge a awmzia? Ka pui kaw chhunga lu ngai dawn a nih chu. Dam miah lo, a la dam thei. Mahni invawm chhuah a la ngai tlat mai. He lei hospital ah chuan damna ka chang thei lo zawng mah ila, mahni invawm chhuah a ngaih avang chuan damlo chungin Agape Centre ah ni 40 leh zan 40 tawngtai pi remsiami huaihawt ah chuan kan inphur lut ve leh ta a. Chutah chuan thlan tla bawrh bawrhin tlun hluah hluahin Amen thawmah chuan zan kan tawngtaina te chuan ka harh kawk kawk a, Thlarau Thianghlim zalenna ramah ringtu hlang te awmna bulah chuan Setana pawn tih ngaihna a hre ta bik lo ve. Amaherawh chu zing a rawn thleng ta, chhuna kan han vak chhuak tawngtai chu ka thinthip piah lamah khanin ka kalna a rawn chhuak. Aw Lalpa, la tla kim lo a awm em ni? ka ti a. A chhan chu khalai HP positive awm pawh kha ka haw chhoh hnua keimah a tawng hriat loh tang khawm bawk kha nia ti teh ang. Ka haw chhoh hnu khan biakinn a han lam a, taksa chetna leh tawng hriat loh ka chet apianga chhuak tur kha ka up ta a, tui luang chhuak lo kha chu hria chang ta nge nge nih kha. Ka taksa zawng zawng a zuah a maw? Ka ban te kha ka phar duh lo vang khan tun thleng injection ngaina awm phah tawh. Chutiang te chuanin kawng na te ah eng emaw kha ka nei chho a, a hri kha a lo tam khawp a. Zan inah pawhin mi tam tak hrisel loh chhan chu in nih ka ring. Ulcer i tih reng kha pumpui tha lo te i nei a, kawng tha lo te, dar kham te, ban na te i ngah lutuk. Gout tih te maw, chawn thana tih te, ke rekna tih te, i pen tam loh va nih kha, i in up nasa lutuk a nih kha, thlarau in bul tan tina tur chen thil pek a pe ve che a, tui luang chhuak lo chu khati khan hria chang mai dawn a, chuvang chuanin khang tiang ang a kha chanchin tha pawh ni mahse. Tui fim tak pawh intlak lovin a chhuak hi kan tih tho kha. Theih tawpin ti chhuak rawh, up suh. Hrei hnuaiah dah suh, a dahnaah dah rawh. Chutiang chuanin inchhunga mite a en anga miten Lalpa an chawimawi dawn alawm. Chu chu Lalpan keiah pawh chuan ka intih changkanna hluihlawn thil kawl ruk avangin a kanah anga hremna ka tuar ta tlat mai a ni. Chuan Agape Centre ah chuan kan han chho ve leh ta a, chutiang natna chu chhunah kan tawk a, ka rilru mang ang khan aw Lalpa ka dam thei dawn lo em ni, chho rawih ti bawk sia ka ti a. Ka awmna tur tak tak a ni em tiin ka han tawngtai a, ka room hnuaiah chuan Lalpa khawngaih takin he hmun hi ka awmna tur nia min hrilh rawh, hei ka na leh tawh i dam ang min ti sia ka ti a. Kan ngaithla a tawng kha chhuak rawh chhuak suh awm rawh chutiang khan ti rawh tih khan rawn ri nuai nuai a, tawng inchuh reng reng hian ka thinlung an tawng nasa lutuk. Lalpa heti nei nuai chu i aw nih ka ring miah lo, chuvang chuanin ka tawngtai tha leng a Setana tawng khalh teh ka ti a. Chuan an ṭhing ṭhi leh an tawngtai leh a, a an rawn rin leh nuai nuai mai a. Tawngin chu thudik sawi tum Bible tih ziak a ni hmangin a tawpah chuan rinhlelh theih lovin Pathian thu chu ka hnenah a rawn thleng ta a. Tho lai awng phah kha te la kein kal rawh tiin rawn thleng mai chu a har ngei a chiang tawh si. A har ka tihna ber chu zan khat chiah ka la riak a. Pitar putar kar khat chu hmei a riak tawh mah an awm a. A tlang tlangval tha ber zan khat riak a intel chhuah leh deuh zah thlak a nia. Chu lah ni se pumpui tha lo vangin khilai ka thiante ah dur tlangah chaw ka la ei ru zui. Chuvang chuanin a ka thaw hlawk lo bawk si, ka zak si. Mahse i a tak tak maw kan ti thin, kha bak kha ri dang a awm tawh lo. Kan han chhuak chho a, ka awmna tur a ni em tiin biak inchhung tawngtai rualna ka va lut a, rang tak mai hian ka na vek a mi pawt chhuak nghal a. Tual laia nilum ai pa sharing ho te lah ka va thlir a, an bula awm ve in ka mitthla kan in dah khanin a theih loh ka na zel. Chuanin kawngka bulah thaw hlawp hlawp khan ka awm a, hmeichhe pathum ka bula awm te khan sai lo nga tinge kha ti teh chiah mai thawk a min ti a, Lalpan englo a ni, helai hi i awmna tur lo chhuak tawh rawh le min ti a, ka hrethiam lo a ni ka ti a, ka zak lutuk a chulai chu. Anni chuan, Aw Lalpan a tih te chuanin nangin a program set tur a ni lo a, ama program set tur a ni, chhuak mai ta che min ti hlauh mai a. Lawm mang khengin ka pher chu ka va tel ta a. Tah chuan ka chhuah dawn kawngka ka nawr hawng tur kha ka huphurh lutuk a. A chhan chu sharing lo nei tual laia awm ho khan min rawn hmuh khan eng ngaiin nge min ngaih ang tih ringawt kha rilru a buai. Rin ang ngei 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 in hawl chhuak chiah tih kha pavalai lampang tar lam hnaih deuh tawh kha rawn ding chhuak kha Sailo min va phatsan hma leh si ve an rawn ti mai chu a zahthlak duh. Kei khan nia mawle a nia ka ti a, a dang chu sawi tur ka hre bik si lo va, a chhan zawng zawng sawi dawn la thui ropui sia. Nia! ka ti a, rang mang kheng khan ka car hnung kawngkhar hawng a dah lut a, tlan chhuak nghal vang vang mai mahse ka inkhalh chhuah pawn ka la dam miah lo. Isua hnung zui lo man chu a sil awng te hi a rei a nia, man pek tur hi e a tam lutuk. Tah chuanin kan kal chhuak chho ta a, hi tah Ka thiante hnenah ka va kal ta a, chuta ka thiannuin an chhungkaw ram lo phurna lutuk chu tawngtai nghal rawh min ti a. Kan tawngtai kan tap dun hliam hliam mai a, a thaw vek huai a. ATC tlangah va kal leh la, Bangalore a i thlen in nu pi nu tei leh i putea kha va tawngtai rawh tia. Ka putea ka nute unau zinga naupang ber pastor a awm. Chu chu tawngtai turin ka va phei leh a, an lo awm der lo. Heu! Ka aw hriat kha Lalpa aw ni nange? Kan ti a. Pathian hnenah kan vui dawn, Lalpa i aw ni lo mi? Chul loah ka tlan, ka nat nat nen, khang te chu tawng khalh tur alawm, kan ti a. Marawh chu aw rawn thleng leh a, I pute leh pi nute i awm leh awm lo ka kher lo va, thu i awi leh awi lo ka fiah che nih kha min ti a nih chu. Thu awi bawiah min dah luh tum tawp tawh, eng zawng pawn. Hei mi tawngtai te te hi maw tawngtai turin neih chuan tawngtai mai rawh u, a lan phawt chuan dam lo tawngtai a dam loh hlau ringawt a tawngtai loh tur. Tih mak maw kan chungah thleng a ka tih loh zawngin ka chunga pik dawn si tih kha a ni mai. Chuan tawngtai tawp mai tur a tidamtu chu mahnia keini tihdam tur a ni lo va. Chuvang chuan mi tam tak hnena Lalpan ringtute kara intawngtai lawm chungchangah hian dawi zep mahni inringin kan tawngtai ngam lo fo. Chuang chu Lalpan min zir chhuah tir zel bawk a, eng pawh ni se Kraws put chawlh san avang leh Jonah anga kohna tlan chhiat san avanga tawrhna mah ni se, Krista hnena inlam letna chuan rah duhawm tak felna chu chhuah tho tho. Chuti chuan ka theih tawpin ka inkhalh thla leh a, chuta tanga reilote ka khawsik chu a reh thei tawh bawk si lo. A mak em em mai a, marawh chu biak inah lamah kan tlak ta a, Pu Lalchungnunga, Doctor Lalchungnung hnenah in entir a, Widal blood test neih tur a ti a, thisen zawng zawng kal hmang test vek tur, LK a tih te kha ka hrethiam si lo, eng tih hrang hrang kha maw? Blood test tih ah pawh khan cancer test a lo nih kha, ka hrethiam lo lutuk a, Genesis Laboratory ah kan zuk kal a, hei enge ni? Kan kal hmain Robert a hnenah hei enge Robert ka ti, hei hi chu LK tih hi chu thisen cancer dawttu, a chung hi chu a cancer hrim hrim e, Sailo a tha hauh lo a ti a, mi hnem ang ai khan mi nuih ta vur vur mai. Motor kha khalh a, kei kha ka awm thei tawh reng reng lo. Laboratory ah chuan kan zun la a, thisen kan draw a, khan eng nge hei hi ka ti a, A zavai hian a awmzia chu thisen cancer tihna deuh ber mai a ti ta mai si. Engtikah mi tur nge vawiin tlaia lam thei ngem result ka ti deuh lo, kar khat nghah ngai an ti ta. Kar khat chhung an an in cancer ve ta a nih kha. E cancer te chu maw na lutuk. Aw cancer lo mai la, cancer ah ka in ngai miau a, cancer tlukin an na tlat alawm. Robert lah an mawl e e. Mi hnem pawh tum lo, i va mak ruai ruai ve ti reng reng. Kei lah Robert-a kha thi tawh turah ka inngaih avangin thisen cancer a ni ngat phei chuan a tlai a tlai berah khan khat bak chu a nawh chiah lo vang khan ka hmuh hnuhnun berna tur ni awm fahran hi ka thlir ru ka thlir ru a Robert-a kha ka va ngai dawn che em rilru khan a awm a maw? Parem a tena ka phei phei chu keyboard ka tum a ti khan van ngaihhla ka sa a lungduh kimna hmunah chuan ka lo nghak ang chu ka ti a. La ka phua, ka hnung chhawn a, ka tap ka tap a, an ni lah chuan internet ringawt an sawi bawk si. Khatiang khanin Lal Isua hnung zui lo man hi lo van tam tak tih ringawt. Amaherawh chu damna ka chang emaw chang lo emaw ka thlarau vana kal theih nan tiin biakin lamah mual pho dawn lovin thlarau in ti rawh tih ang zel khan tlawn lam kha ka duh bik si lo, ka tlawm ngai si. Tlawn lo lam dan kan zawng thin, a result ka la hriat loh vangin tlawn lam a ngai tlat leh nghal a maw? Hei duhduhin zing pawh upa thlan kan nei a, in lam that ngam lo kha a hma zawngin upa campaign lam kha a awm ang tiin hlau vek a, rilru tha takin in ngawih thap kha zanin chu chhuak tha ham ham tlat. Kei pawh tisa lam damna campaign lamah ang zawngin Pathian min ngaidam anga dam leh si loin ka inlam hahthlawn ang tih ka hlau bawk sia. Lam vak vak kha ka hreh si. Kar khat an lo ni chiah mai a, a tha e an han tih chu lam ham ham tak chu ka ni. Nangni pawh zan inlam ham ham ang chiah khan. Amaherawhchu chu lam ngamna leh mualphopui ngamna ah mihring hlui chin ralna leh hlui hlawn thil hal ral ngamna tawh ah chu tuarna hmanga Lalpan training min pek a, Thlarau Thianghlim duhdan ang zana Kraws pu ngam tura inhlan a, i mualphona zawkah lal a lo mawi ang tih thuthlunna ramah Amen nun ken tawh ah chuan Lalpan vawiin thlengin chu natna laka ta chu min hum ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu natna avang chuan vawi te khat mah damdawiin ah hian ka lut leh tawh lo. Chutiang harsatna rawn thlen apiangin damlo chungin rawngbawl turin ka chhuak lui a. Tisa damlo te chu bed rest an chawh a, khuma mu turin hah lo turin an ti. Thlarau damlo erawh chu unaute u chawlh ni loin tei tei a ngai thung. Chawlh a phal reng reng thlarau damlo ah chuan. Tisa damlo ho hi chu kan admit a, an mu hle hle a. Thlarau lam dam loh vanga i na a nih chuan lam tual emaw rawngbawlna huangah thu awihna nuna i natna vui liam ngam a, i feh chhuah ngamna zela i kraws put ngamna Lalpan damna pe dawn che. Chuvang chuan tuarna hi tuarna hi Pathianin fa tak kan nih chhinchhiahna turin min tuar tir a lo ni. Pathian hnen ata zil a hauna tawrhna tawk lo chu fa tak ni loin sawn an ni ang min ti a. He tawrhna Krista kan rin kan nung zui sakin min pek hian fa tak chhinchhiahna kan lo nei a ni tih hriain tuarna phena malsawmna hmu tur hian haw u chawl lovin Kraws hi i pu zel teh ang u. He hun nunungah ngat phei chuan i put lai ngeiin mi thianghlim lawr a thlen theih nan Lalpa hnenah chang fan fan rawh. I inchhawng sang tak te leh i kar nalh tak tak te, i degree neih i hma i hming hma a awm vung te, i sorkar hnathawh hlawh tam tak te kha Lal lukhum hlu nen i thleng dawn lo. Kraws kalkawnga i tawrhna tak maia kha, Krista avanga thu awih bawia i lungngaihna zawka kha Lal lukhum hlu-ah Lalpan a la chan dawn che a ni. Chumi nih avang chuan tuarna pumpelh zawngin dil lo ila, tuarna hmachhawn zawng zelin kal zel teh ang u khai. I hnah te chu kur diam diam chang neiin lungngaihna mittui chuan bual thin che mah sela, i Pathian ngenna ti chak tu zawk leh auhna ti tam tu leh Setana run luihna ti nasa zual tu ah hmang rawh. Chu nuna a chher hriam che dinhmun i chan tu ah chuan fakna hi kan tan thlem tu sawichhiatna erawh kan thian tuarna leh channa lo chuan ringtu nun a chhang thei lo tiin A remruat a innghat ringtu nun a vuina tur awm tawh lo nun hausa ah Lalpan a hlang lut tawh zawk ang che. Pathianin a thu kan sawi te mal min sawm sak rawh se. I tawngtai ang u. Hallelujah Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. TV a thu TV a en kha i Amen kha ka hria nia aw. Thlarau in khawih nawn che rawh se. Hallelujah Amen Hallelujah Tuarna in bul an tan thin. Ringtu nun chu tuarna in bul an tan thin. Lalpa he hun mawr takah hian tuarna pumpelh zawngin rawng min bawl ter suh la. Tuarna tlawm zawngin rawng min bawl tir ang che. Kan hmaah hian tawrhna chu tlawm rawh se. Amen. Hallelujah. Lalpa, tirhkoh Paula'n rethei a awm dan ka thiam a, hausa awm dan ka thiam. Ka tan chuan nun hi hlawkna thih pawh hlawkna a lo ti ang khan, Krista vang chuan phuar chang kan huam lo ang a, thih pawh huam thei turin he tuarna hian Kraws hmangaihna rawn tar chhuak zel ang che. He kohhrana lawi leh TV a lo thlirtute a zavai hian he thu hmang hian rinawmna hrui khat vuan turin min thlung khawm ang che. I malsawmna kan dawn liau liau a tuarna chungchanga fuihna kan dawnah lawmthu kan hrilh a che. Khawngaih takin inhlanna thinlung puin Lal Isua Krista ropuina turin nangin kan thinlung te hian duhthlanna ngelnghet min siam tir ang che. Kan tawngtai la tawp lo. Inhlanna kan siam dawn a ni. Krista avanga tuar ngam tur, Krista avanga chan ngam tur, ram chhana dai theu tur Lalpan mi a zawng mek. He khawvel hun mawr tawh takah hian ka Lal. Zahpui ngai tawh lo va, Krista nen tunge min then thei ang, hlauhna emaw, lungngaihna emaw ti a, a remruat a innghat ringtu nun a pui ngai lo tura thutlukna siam Krista nen chaw a leng tur tur chu nun nei tura inhlan thar ngam zawk Lal Isua ropui nan leh Setana mual pho nan i awm hunah khan lo ding chhuak rawh le. Hallelujah Lalpa malsawm che rawh se. Lalpa malsawm che rawh se. Lal Isua malsawm che rawh se. Naupawng te khan in kut phar mai rawh u. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Ka rilru ka taksa ka ngaihtuah ka thilmawlum zai vek a ka hun lum nei zawng leh ka vanglai ni te ka vanglai ni te ka lal dan hmang lovin lal dan hmang lovin khawvel chu che in khawvel chu che. Tai deuh a thleng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A dangdaina lai chu hei hi a ni a. Tun hmain Beram no hlapui fakna ah naupang leh thalai an lam ngai lo. Tun erawh chuan naupang zawng zawng leh thalai te Lalpan min kai harh ta. Pathian chu fakin awm rawh se. Anmahnia thil tha ti tura thawktu kha Lalpa ni si a. Chuvang chuan thil danglam hei hi change a ni a, thlarau lam inthlak thleng hun hnuhnung zia bawk a ni. He thil hi kan chhawm nun fuh chuan ram hi a dam leh dawn a ni. Vawikhat tal chu Lalpan ram hi tihdam leh a duh a. Chumene vang chuan Mosia bana phar kham chhawk tura Arona leh Tura te han kal chho kha Hura, Hura zawk a nih chu. Arona leh Hura han kal chho kha Mosia ban phar chhung zawngin Filistia mite an hneh a, a ban a lo kham takah chuan a ban a han chelh a, han dawm kang tur, han dawm phar tur Arona leh Hura an kal a ni. Lalpan kan ram tan vawi tam tak ban a pharin harhna a bu chhuah tham kan nei tawh. Amaherawhchu ngaia kan neih avangin a kut hi kham tawh a. Lal Isua ban kham pharpui turin Lalpan thalaite leh a duh apiang a sawm cheu a ni. Chumi hmang chuan kan hmelma Setana hi vawi khat chu ram dam lehna thleng khawpa min hnehsak a tum a ni. Chu chu hre rengin thalai in vui liam la, Lalpa tana sipai tha ah ram chhana dai theu turin rawn pen chhuak ang che. Pathian ropui nan Kraws thil tih theihna chu nenah ka ding ngam lo tih kan sa ang e. Thei bik ram nei a phal si lo, thui loh kawr fual min sin tir a, tlawmna nun tawp lovin min thuam, kan bo pil tur a phal si lo. Mizo a nih a, Kristian a nih chhung chu Paul indaidanna ramri thiat dar a, thui loh kawr fual ha a lal tan din a ngai tawp tawh a nih chu. Chuvangin kan indo thinna te ti reh ila, haw u Lalpa hnenah i kir ang u. A duh duh zai lain a lam thei a ni. Kraws thil tih thei na chhun engah ka ding ngam lo, ka mualpho ta. Kalvari Kraws zuna uaiin a tuiral mek ka hringnun hi. Min fan zo ngei ka leiril hi tlaphang au rawl rum ka hriat chu van khua leh tui aw mi chan tir tu ka fak ning lawng che ka chhan dam tu pumpelh kawng dang zawh ka tum pawn. Pumpelh kawng dang zawh ka tum pawn Kraws chhung engah ka kal ngam lo Ka thut hmun rem tlang sang ber pawh min pheh chim sa tuarna rum nen min fan zo nge lu chungah ban vei ang Zo ngei ka leiril hi thlaphang au rawl rum ka hriat chu van khua leh tui aw mi chan tir tu ka fak ning lawng che ka chhan dam tu Thlei bik ram nei a phal si lo thui lo kawr fual min sin tir a tlawm na lut tawp. nih kha. I bo pil lohna tura Lalpa remruat a ni. Amen ti mai ang che. Thei bik ram nei a phal si lo, Chui lo kawr fual min sin tir a. Tlawmna nun tawh lovin min thuam, ka bo pil tur a phal si lo. Min far zo ngei ka lei ril hi, thlaphang au rawn rum ka hriat chu van khua leh tui aw min chan tir tu ka fak ning lawng che ka chhan dam tu hawi kirin cross lam i thlir ang hawi kirin cross lam i thlir ang hring nun khawvel zuna uai ten aw Nu chhun ram hring mileng ram zawng chawlhna ram reng a awm si lo. Hallelujah! Min fan zo nge ka lei ril hi thlaphang au rawn rum ka hriat chu van khua leh tui aw mi chan tir tu ka fak ning lawm che ka chhan dam tu. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se ku ti beng teh ang.